Raipuarin amaruanga nukwal ngai thatu ten chan khan kan thiam theinan kan historical mangtur hi toite in kan soi masalu kange he ton riat maklei danglam taktong tu hi puvela vel thanga nia an khomingero soilang talo maila kumsang khazakwa somru khan puvela te khuwa hian mau phura man threa mau phura man the hian puvela hi chu no pangte anania hemikuma hian an kholu pakhat siam pui naw thalimi paimek chu sarthia wangna borala anu kum engemoza aral nuwa mau phuram hi puvela te khuwa hian thelein hemi truma puvela ram riak siam pui thlaina ti boidan le ati thaidan harap takle maktak mai hi kan talan tumber zok chuni ama sain siam pui chanchin hi in chui jaw masalokila siam pui hi apian kum chi hi hriat ani lowa athi hian kum somni pakobor chowel ani anring noma ama hi fasania an soi mangin siam pui kum ngami verani hian puvel te khuai hian anule pa tenen an pem luta ma se a hre thui deuh tenan soi mangin siam pui ron pem pui tu anule pa ni mai tur an ngai te kha anule patak tak ni lovin aputea anu naw ni nan soya tin ama enkol sei lian tu siam pui pute te no pa hi siam pui kumsom parukmi hani hian an borala an soi mangin siam pui pute a hathia tang ani thomna chi chuan siam pui pitei hi athi vele ngal mai dinan soya heng wang te po hi niang khuwa cheng reng khan kan thin rik rutlat mai lom he wang hian siam pui po hi khuwa hian omtlem le thin ninan soi bok hunte liam zela siam pui kumsom ni pakoni kum sangkha zakwa somruk chhowbel alo her chua chuan siam pui te khuwa chuan an khorama lam hla ber mai chuti ruala bule thlaina an ngei em loi si mau phuram chuan theta siam pui hian abing devin zaw awa tanga falte utaka lowa nei vea makte main hemikum kumchan tirte a hian siam pui hian nawa paya apai ro chu azep nge putu reng a hrelowa kumlai holan chuang kaya siam pui dul po chu alian ve viu to mai lo thlo tu lai ni bok nen lam chu a hladeu bok nen siam pui chu rama chuna riak ta tok maya heta riak lut hi kan ni zet khuwa a hon tak lowa chuan pathen khat ngai thalo chuan alo lama achin binan liama siam pui lawan wa thlen chuan alo lu lama bel phuar kung lian zet moya bel phuar kung lian zet mai noya chuan siam pui ruang chu an wa chhar ta ni siam pui ruang an han bel chian chuan bel phuar zar liak chuan alua chuan abua ni ngei da ngai thei tur hian alua chuan thingwok na nu ni om tak chuan mu ni abo tu ni ngei tur po chu arwang kiang mai a chuan mu poka siam pui ruang an wa mu hian arwang hi alo dum towa ama nulen ba ka naw lo pai ve nen alo puam ve deuh bok nen alian hle maya aba mu ma satu te phei chuan an hlau bio ni ome hetatang hian helai ram mong lam hi siam pui thina mualan tia mi te tirun ber ram malo ni ta ni siam pui hi fasha ti taka are thei thin hle maya mi tena an thin rik tok shima hun le ni chiar liamani bok nen athil tor te chuan me chel taka chua mi pati ang tam zok hi ati ve thin hial ni an soya mani aram hanria mai te chinga tin lopo hi ama ven khop chu ma hian awat ve mai zen ni an soi bok puvelan thil to na soi hi chu keiman ka to nangin karon da mai ange kumsang kha zakwa sangko pariat kumania mau phuram kan khorama ngau chuan bule thlaina an ngei ber an ti thei hial turam chuka thria kan khuwa hian haram kan nei jaw bok nen mau phuram kan the hian mau phuram hi kumsom ni to na leng mana mau phuram hi an the masak chuan azad ve po an nei phak lowa hemi kumai ro hi chuan mishing kan lo pung ve deuh to bok nen kan bo tok viau to mai thlor enge moza kan in thena thlor thaber mai siam pui thina muala chuan kaluta ka thlor hi anla berani bok nen in som thajen zon ba kan lut lowa thlora chuan nungpol kania loen nia chuan
kan manama mi ten hari chu an sa zaw hlom ema wang chuan ram thanai thingchang mun chu ka changmang to lowa siampui athina mona ro ro po among ber mi te ai no fin khadona hna chuan bing deuh takin ri chu ka sat veya hemi tuma kalo pom mi hi ahna deuh ti lowa chuan soisel na tur ka hrelowa thing reng reng chu malte tiat bor vela lian an ni tha to maya a thel that ba ka thinga khat bok nen rei takwa chu ngai tura ka ngai lo bokani lo waron huna kar khat bor vel chu ka chaklam ka zaw lai lia lo wat pusu ka te buk chu ka tom veya ma se kar te lo thara chuan ka du ai ka lo ka hlat deu wangin manin buk chu ka sual veya kariak ve taroi mai ni asan khatna tang chuan thil dang lam deuh mai ka tong ngal pang mai le kan soi kai lok tu chu siampui thina mual lam hi an soi danin tun ma chuan sachi sang sang ba ka ai tu thang tung ruizik le tum ti vel hi atam thin hle maya an some lak na ber le an tlo tam ber ramani thina ma se keini thang thar de hunai ro sa le achunga kan ran soi chome ang chi reng reng khi mu tur om to mang lowa he wang hian tlo po kan tlo ngai to mi lowa siampui thina tak munero kalo pomvel bor ani e han tia chu ka thil riat om chhun chu hani deuh mai kalo wat zo sia ka intify book lampana ka chhole lai tak chuan ka buk vela han phun bulbul thom chu ka ria buk atanga thinglu khat vela chuan kan the kual thin ma se chetebe mo mishing ruanga me mo ei po mu torom lowa chuti lai ro chuan han phun le bulbul thom ro chu ria tura le thin makati vio nain ahlawero kallau shan lowa zoimuang chuan buk lam chu ka pan pheya buk kot ka thlen nuwa po chuan thom chu la re hau lowa makdeu mai hian mi pakhat o chauti hria tak mai hi mun san san tang chuan aron ri chhuwa ka chuta je chuan ka om chu anwang vak to lowani kame cher chu lakain thom ron chuana chu ka en ta hluma ka buk chak deuh luka bel phuar kunga tang chuan thom chu aron chhuwa ka lo ni he bel phuar hi athiro to niya azaro then khat po atlanual to ni magdeu mai chu leya azar tang phelchin lek lek ta chu an phun bulbul ni mai hian ka ria mun tin atang chuan an phun ani deuh ber mai ka hlau lo chu ka ti hau lo nain omnom lo nan le han hon wang na thama chuan ka ngai du bik lowa buk lama chuan ka kir le maya thom chu reng nain vero ka tum to lowa zan ria chu ka bar sok soka jingbun le ngei tum chuan kamu zui da nga lani adar za che chu ka chiang lo nain borok lum net vela chuan jing khowar chu a hlat lu tu karing to lowa kamu chu ka har hlol maya khowar chu hla to lo bok nen mu zui to lem lo chuan bu pon lama chuan ka chhuwa ka meite kanun fel nuwa chuan meilum ai pain mei ka zuwa thala chu aeng em mai le ngal chutinga meilum ai pa mei zial ka zu wang lai chuan za puilam nen kanin karango chunga tang chuan mi pakhat lian zat mai hian engemo lian deuh mai hi kalam hoi zong hinaron hnu ka kanin kar chu a hlat deuh wang le zan thil ngang hania wang chuan a hnu tu chu mi pangian ya mei chia ti le eng thil chi nge a hnu ti chu ka han mu thei chi bik lowa karil ro lo lang ma saber chu za puira mariak tuemo ber chu ni karinga ma se karina chu diklo chia wa kher mai le kalampana thilon hnuk tu chuan kongru chu aron zo zela ma se kanin kar hadan le kamu velo dan chu angai reng mai thung ma se magduk mai hian kong kama thing vele ro chu aron kalbel ve zel mai thung arei to phangkang ha nuwa poron thlein thei tak lawa chuan ram pan chuan ka kal chowa ani po chun kalam chu aron pan ve nge ni hian ka han huwa ma se kanin kar hlat zong chu angai reng thung sia kaning dau chuan tungai ni dingte tile thei pa to pa zui chu ka ruala chu thil chuan min hlo lo mel khop mai tlan che dor tur ka ngai lai chuan tlan chia chu soilo kalam pan zong nge chuan ma ai chak chuan aron tlana ma se ama ang bukani kamu tan ti line in khan danglam na chong lowa chu tianga in to tuma kan pahnia kan kalve ve lai chuan khuwa chuan hawara ron tuma chu ve leya chu thil chu ain sa seng zui ta ni chuta adin ram pan chun ka kal thuaya
adin na zon ka thlen chuan athil nu na nu chu alo pe hen hun mai le athil nu chu alian hle ti po anu ma chu na hriat viau mai bok athil ron nu thlang na chuan mi thiruang upalam torim hi nam chu ka arim po a chebiau nge ni chuti nga ngai na thelwa ka kut chilo hoivel mai lai chuan khuwa po ran war chiang tabiau maya man mo ruang reng tak chuan bu kot lam chu ka pan thla thua ya in thak sok in lo wa chu ka tran zui tak nga la pathian zara kan khuwa rau hi chuan kan thla ho hi mi hoi sen than hian kan thang ve thina pathian khongai na zara kom tinom lo tur khop thin hi kala tong ngai lo ma se heminia kalo wa zetero makdu mai hian zingkara tanga ka thil ton chuan min kam ru na kangai tu na ta chu thil chu ka da pho thei ho lo wa chonu hen lo ta chuan buk lam panin ka chowa kana tho tha chu a tho lo ema wanga sapel tum chuan karil ru ka siam fela cho thing chu tram ne ma tin kutum tu atleng long ka bara sapel tu chung ka chuak zui ta ni kabuk chaklam zaw pui ne na kanin kara chun kalut chowa chumi nuwa chu zong kan le zelin re lo te a chuan kham ti dona kham ni chi asilo lung khok rok mun ka thleng kha chung lai vela chuan thang chung le tum chete te an lo tro be a alenero an la lian lutuk lova holamana ka hun turani hi tiril ru chung chuan ka kalbel tha zela thuiwak lo ka kalle nuwa chuan sakhi nu tharang reng deuh mai ka muta thui to fang ka chui nuwa chuan nu chu a lui de bok nen ka sakhi nu chui chu ka chol sana sanu dang ne thomei om lo bok nen chung lai ram fangbel mai tum chuan ka wa kuala reitok takaba nuwa chuan khuwa po chu atlai ve viau to ni buklam pan chuan kain pal phei le ta kham khokrok ka kai chodon tia chuan unang mel hai bor vel hani to ome kham khokrok tak mai kalon don lai tak chuan ka chung mai kham chunga chuan thomaran oma karil ru te chuan thang chung le tum vel chu za puila maria khau chuan an khor ve ni karing maya kan hui de papa ma se min chon tuero anum dem lo ngai thazan lo chuan kham chung lam pan chuan kalon chowa kham lai hol vel ka thlen chuan thom chu an khop mai makka ti ro viau to mai bok ka hui de papa ma se chon tu ka tong chung lo chuta je chuan kham chunga thom chua tu chu san ni lo vek chuan jinglama ka thil mu kha ni rin na chu ka nei lian le ta viau mai le man mole in ring ru angreng tak chung chuan kalon chho zela helai kalon na hi soidongin kham ni chi si lo ko chia ni chi bok si lo ang chi kha niya thinglu nga je ta sang tur hani ve ome chuti rolin khamang taka lungin tiang ani chi lo wangin lo ne ro anwang viau mai thong ko mor ka hanin potkai chi chu ka be sei ruk deu atak ni se ka ti hau si lo thil chu ka han muta hlul mai le me che pakhat mi zo nu ni se chuan alien pol tak ani nge yang ti tur naw pai puar lu to mai chu ko che mor te a chuna lo thuwa kein po kai na hrui chu alo chelo hu mai le ngal ka phuna sa te sin siam pui kha ming chu ka hreveya abor lai vel khan kan na naw de bok nen hun kha aliam tam ve to bok nen siam pui ni te ro ka hrelowa ma se nu da ya a me le pian mang ka choi tangin kan khonu siam pui nge ni ti chu ka hreve le nu no thowa kan phut na takpo ram palai leng kham cheng chekar unaw mel hai hun vel to me cherai puar kan munul mai kha amak ka ti wanga niya hemi twa siam pui ka mu hian mel le thil danga mi thi to ni ti hria theina reng ka hrelowa ati sa te chu anung than le ti hria ta kham ko tanga kein po kai nuwa chuan siam pui bula chuan ka thu chowa khoi khomi nge ni ka zo ta min chang lowa min nung chon zong chuna thut lat mai le ngal khuat lai to bok nen mi ang lo wak vel mai ni ka ringa abana bon pa chuan buklama hroi tum chuan alam chu kan nai sa bok ma se abana kan huan chi chu ka phu zok thei atak sa chuan lumna reng ani lowa chuta kara hun chu engtik lai nge alo in thlak ni mi thi a thina rei to lutuk ukuvek to wonang chi hi lo niya aban chu kapot bok nen abun te chu apil ngal hok mai hian ka hria thiero a chuak lowa ati chu adum kul mai thung arim che e mai le ngala abuna pil rual chuan thodle chuan anon bon muk maya chuti nga ngai na hrelo taka ka en ring lai chuan aring chu zoi muang hin aron hera
atak sain min hnung chhon chung chuan alu chuan kalam chu ron hoi wu mai le a mel kan mu chi achu ka wa han rap le zual take mitmu nei to lowa sang reng reng ani lowa a mai chu adum kuk maya ha reng reng ani lo bok aring chu atliak ti ria tak mai hena om boka chutina kalaina pum chu aron che trual truala thok le khata no te hi lung che em mai heron trap zui le tangan ka hlo em awang chuan zau puilam pan chun katlan thuaya ka silai le ipte pui po chu kala man to lowa kaman mo bokare lo te a chuan zau pui chu ka thleng chowa zau pui ri khau chuan makti mel mai hian mi lo ena mi lo be ngal sok sok mai bok ma se ka chau em awang chuan ka tong chuak thei lowa ka beng te chu a phui vek ni mai chuan ka ria ka lo lam chu ka ko kringuta pona chuan wa chhuwa ka engma chun wa mu be lem lo wani yang an ron lut le adam tura min ti pa chuan tuite min pe a re lo te a chuan ka zia ve le mai bok ka thil ton te chu atlang pui ka soya anni ho po chuan an lo hlau ngang mai in siam sok sokin kholam pan chuna zana zanin kan liam zuya heta tang hi chuan kanin lom khoma langin lo hi kan wa zui taringot mai ni hun aliam te ta kangte avar taboka bupo kan tu fel pele ta hun aliam nial to ba ka engma thoma nei zui ta lo bok nen langa pering chu katlin chi anawa ka hriata wangin kariak lut lea hetianga kariak lut le ta hi mak min tin huai hi min ti khopa zau puilama chon hetianga karialu nuwa po hian riak ngam anom lowa hunakala kar khatlang chu manin kariak vele taring mai engma thil danglam ka tong lo bok nen zau puilam ho po riak turin anin pulut ve clear to hlom hatsana em nei lovin nu ram po ka thlau zo ve ta buat thabo ka karil ru chu alo mangreng khop maya chung khat chu ka hlo thlo alak lo deu wangin una mel hai bel theng ka bunga kama alak lo lai ka zo bel nuwa chuan thlam lam pan ka chowa ka chaw deu bok nen thlam ka thlen nuwa chuan intifai lem lovin zanri ka bara zanri ka bar zuwa chu munna chu kai pharin kamungal mai bok kamu fel chi atia chuan thlam pana thom ron om chu ka hreta hlol maya siam pui thla chu ka hriat lo na rei to bok nen zau pui lama tanga ron leng thla anom ni chuan ka ring maya thlam kongka aron ki khun ngak chuan ka beng chu ka tun ran maya rei lowa thom chu ron hnai zelin thlam nei ka chu aron rapri rak rak mai le rei bak lo ri nuwa chuan thom chu re zui ngal mak maya min bi thla tu chu anomani chu ka ring ngal thuaya muang changa in herin banga ka chem thia chu ka banda da mai chem kom ka bon rep tia chuan thom chu ron om le ta thlam thlang lama chuan thom chu chuk thla in thlam hual chuan arita sun mai le muang chang chuan chem chu kala zal zala thlanam thla ka khara chuan muang chang ka dak chua ka thla chu aeng viu mai le ngal thlam si lama thom chu ka bi ta lom le ka thil mu chuan min ban ti phuna sa khere siam pui chu me che pakhathin lo hnu ka ana thilo ti hriat tak mai hen taksa te chu apil ne nun maya thila chu achuak ten tun mai bok ka ham hai hle ni yang thlang voi khat a hel ko le nuwa ka zona ron din le chuan ka har chuak chu maya siam pui chu ka mu tan ter ai khan anu tuin a voi khat anu ko le ta ka chuna pem na sa zuala a mel en reng pon na ti chu hai chi ro la ni lowa ma se mak de mai chu siam pui chuan na ti wangin o ka reng a chua lowa ke en reng lai chuna ma nu kwal tu chuan kalam chu zoi muang in ron hoya siam pui nuk tu kan mu se chu ka phuna sa kher mai le siam pui pil phung me nuk tu chu tu dang ni lovin ama siam pui tho chu lo ni ma se anuwa ang lo tak chuan siam pui nuk tu siam pui thlain ti mai te ang chu abun te chu athivek maya ama chu ukhup mai bok a melen reng chuan miani leng lo tan chuan athi to ti chu hai chi rol ni lowa ken ring lai chuan tho le khata awaulam hoi chuan chakzet mai hian anin nuk pheya an lanui war mai le ngal makati em awang chuan an thoma re le nuwa po chuan anin nu liam na lam chu ka thir zui wong mai anin nu liam na lam ngoi renga ka thir lai chuan thlang kongka chu aron ki dat tak maya kama kan ti mai kho chaklama tanga kan khwar an pem tha in beng bel zui ngal mizo tong thiam em mai chon kam hing chemeron awa
ka hlauna chu akiam zui ngal duak ngai kongka chu ka hon sak thuaya ani chuan a sapela tlai deuh thu le a chhol hal deuh wanga ron kalani thua soya zan chu arei chhotan do bok nen tui chu in sok soka thu khomong no chuna chuak zui le tangal mai bokani hemi tu ka hian mak deuh main keima chuan minmol tu chu om tlak maya zep lawa chuan siampui thla chu ka hlau tak zet to ni achang phe chuan khoilai kilemo tanga mi lo thli reng te chuan karing thina karin na lam kan hoi chuan engma ka mulem chuang hleilowa tlai lam ma deuh taka chuan hlo thlo ka du to ka en lai in ti fel tum chuan man mu ang reng takin thlam lam chu ka pan chowa khuwa thim fel meu chuan mutna phain ka mu fel der to ni kan khuwa hian chin dan pakhat kan neya chu thlam bul nai tak thlam chunga zam kai turamai an tu hi niya hi chan ber chu bai chuan dona lam na kalpei lo wang ani boka hemi tunga kalau hi soi doangin aram thale aram leng rei ania nuna nei do pho chuan an ngei em vek ni mai hian ka ria kamai an tu po tha tak hi ni ring to thlam chak dewa ka tu ania an tha boka thlam chu apum tu mani to ber mai thlam nei ka thlang lama chuan mai hi pumnga na yara towa ngachi tura ka du wangin kalau du lem lowa hemi jana hian kamu ta tanga rei lutuk lowa thomak deuh mai ka ria chu thom chu waw tanga ron chua ka ang ber zo thom chu ron nai zela thlam chaklama tang chuan thlam chunga chuan lon kaya thlam chung di chu arile san thin siampui thla chu aron chele ngei don ani chu karinga ka hlauru ang reng khop mai a kha tok chuan ka khului khar bok thom ka chua piang chuan thlam chung lama thom chu are vele da thina are lo te a thom chu aron chua chum jom le mai zela te changam to lowa ka om reng lai chuan thlam chung le bang vel te chu chunga ron ram oi tu mai an chu muang chang hian thlam chung lama chuan ain potom chowa reibak lawa chuan mai an chu ain nuk chho zo tak mai le ka hlo ema wang chuan o ka chhuemo fiatum nei mo po ka nei lowa che chang lo chuan ka tom chot ringot mai chutinga vanwada ka kamutren lai chuan tak chak zona thlam chu aron ri sun mai le meichia kepuam el ul dum zet mai hi aron lor zui ngal zu mai boka thodle hi an chu ke chu an bom luya phang mi la chuan an zo ngo mai le ngal ka phuchiang te sin chutinga tap chak zona ke hlui mai mi thi to ke ti hria takaron lor chu ke en reng lai chuan nam thak zon thlam chu tang chuan tap chak zona ke yang chi chu aron lor le zu maya ka thlam hi kariak na sadon sia tin salian po kania tap chak zone nam thak zona ke ron lor zu mai chu mi pakhat ke ani thai karing chi alawani ma se en reng pon mi pakhat ke ni ti chu hai chi ni lawa makdak main chu ke ron lor thi sen jam langtuam maya chuan om chu anom nge ni don ni thi sen te chu aron pong zot maya thidum uidek mai hi ake tang mur tin tang mai chen ron chua ka thlam chua ta chuna far kau mai bok ma se areya omlowa thlam chua ta thlena tanga re lo te an chuan an bo zui mak mai thong chutinga ke ron lor pani ken ton zak lai chuan chu ke pani rapom mai chungwang chang hian ein potle ta zal za maya thlam chung di zon thlen rual chuan ke ru tuam tu bun le ti sadum vek to harim na em mai chu thlam chua ta chuan aron tla thlor maya arim chem mai le ngal aron tlama sa piang chu phang mir hian an pu ngawa pon lama chuan an chua pui zela chu thil chu oi ema wang chuan ken sum thelo chu ka uak that mai bok chu tianga ka wak deuh tur lai chuan thlam chung nama tang chuan me chenui thom hi ron chua ka nui satlia po ni lo nui lui dik tak hi ni thlam chung chu ari sun mai le thlam chung om chu thlam kot lama chuan azuang thla ti po ka hre thiama ma se atla fu bok lo nge ari thlor maya thom chu theire takhena re ngal wung mai bok re fe ka ngai chan nuwa chuan a thom ane juk tak mai lowa chuan thlam bang onga tang chuan thlam kot chu ka bi ta thla chu eng bok nen alang chiang kher mai le thlam ko ta chuan siampui ruang chu alo tla pher noi maya atlak na san zo ngai tu phe chuan atak sa pher na sal tuk chu oi chi ni lo zo ka pi reng lai chuan siampui taksa athem ho chu anum na zon le a chuan an lu clear ra re lo te a chuan an bo zui ta ni
hemi kuma hian siampui thla hian min ti thaina sabiu na in nelama ka van neya bu kan han senga zawpui lam chu an burau na sa hle maya aro ba ka watein anei na sada wangin seng tur mang an nei barlova mani kham khop tok thar chu thar tha hania ke ro ka bu chu oyom lo khopina tha kein be sei ai tam fe ka thara hemi kuma hian kan khuwa chuan bunga ber kani nge nei hunakala bu po ina kanin thlan kim to tum khat chu thlam thria turin lo lam kapana kan lo lan theina za pui pel atlang bo ka chuan meizial ka chu chol wang mai meizial zuk pa ka lo lam ka chu khoi thlak chuan siam pui nge mai chu thlam chunga tang chana ron chuwa ka hoi kwal bu pa aron kal chu in palin thlam ko ta chuna tluwa aban ding lam chu kiule ban pu min kara hina bung muk mai le ma se na ti mel chu soilo a shelo shimo ti mai tur hian auma thlam nei ka chuna thuwa akut le ke tin chu phoi ve maya a ha te chu apot bal muk mai bok atak sadang zong chu lei chunga chun luta atin le a hairo le a chuan atlabal mai thung thlam ka ba thlen chuan ha le tin vel chu ka chhar khoma thlam ka then zoin in lampan chun ka ho thuaya in ka thlen chuan thil dang ka ti mana kutin le ke tin le ha vel te chu a thlan hlui to taka chuan kanam luta hetrang hian siampui thla hi ka mule to hau lowani lasi hi anlo om takem ni bai no di engti kunge ka hre chiang talowa chumi tuma chuan kan thian pathum te chu soleng khuwa thir sakorin an han lenga soleng khodaya siktui thiang chu tlailama an ron tlan bela khatilai kha chuan helai mun hi alango tha khop maya siktui thiang ti taka atui po abo tui thei khop mai thingle mountain an hlia tlata wangin chunla ya po mun vel hi chu adai nom thin khop maya thir sakora kalania wangin arula ron tan nobin anon in zui thla anjinga pakhat chu aron nungfal de bika ngai thatlo na em po nei chung nobin an thian pa nungfal de po chu nga zain rel chung nowa khuan thlen thlem poran lan ve thei tak si dawa chuan khodai fe ma anlo ngak taringot mai rei fen ha nuwa chuan aron lang ve ta ma se amel an hanen chuan thil dik lo omani ti hairol ani lowa adol dangin athaphan mel ema anzona ron thlen po chuan ding chuang lovin atlan tlang tam aya anni ngai thalo chuan aw chung an zuya thuibak lawa chuan annang chinga anba podding theita engti jiange ten hanzo chuan lomel takle thabar takin athil mu chanchin chu hetiang hina rilta ni siktui thianga motoran sinna thin zon karon thlen khan meiche pathum hi anlo oma milo phardinga awarin anin thuama anni chuan engma wak soilobin kha hei phur ro min tia thir sakon nuwa hian engemoni hian da anbo le ta dai mai ka hlaulu tuka enge anda po engam to lovin karon tlan char ringot tin khur chungna chanchin chu a hrilta ni a thian te chuan an hanen chuan bora chia hu deuh nu mai hilo phur reng maya makan tin lasian ni nge ang ti tangut mai ni a mutu berla a hlo ema wangin zozel chi hani to si lawa hemi nuwa hian zana po amut thangam lo wangin tlangwal tom ngai ten kar khachu vel lai mai chu an ria pui taringot mai ni heng zong shereng chung hian kanau nen zan khachu tui kan nei lo wangin choi turin gypsy in kan thok chuak duna chuna ma chu motora choi an tam deuh thina wangin tui tam lowa chu wangin zan lam hi tui choi don chuan hun thaber hani thina keini pani tlangwal in tu huai sen vel chu chung ten lasi in han mu be mayanga tiamin han fiam vel la chuan lasin lo lo le soi ve renga kan han mu be nga ni mai dom te chu kan ti diam vel mai maya zanti lama chuan hlim viau mai zanda ni bor vela kan han kal le chu borok chu dang ta zar mai le tui han pai thadura kora lu chho te kha anuam tami lo maya khola chu ai mi thlonan soyang vel ni ngei tur hina thim cha em maya light han chit en ring don chuan battery down palang ti hlo box sia kanunau chuan tui pipe kha chung zong mai chu rei ti takle in be em lovin kan hak dun tatlok tlok mai le lasi lam reng chu kan soi to lowa alo tak mayang ti kha kan hlaudun ber chu ni to zokin ka ria
มาเซกันวานนี่เบรังจูเอ็งมาจูกันมุตะโลเอาวานี่เฮงเตบางฮิลาสิเฮาฮิโลอมตักตักเงเนียงะชุดยังนิลวินอมุดให้บิกเรียวฮีอันโนอมจอกนิโดนเลเตียกังไอตัวตากจูนี่มีใส่กระเทียดานาชวนเมลมาโปชากันตีเลี้ยงเราตะเฮียนลัดสีฮีอันมุดให้เรียววันตียะชุดยังลัดสีฮีโนอมตักตักกันอีงายะเมลทราบักลวินอันมุดให้เรียวชวนเกนี่อูนาวเวจงเมลมาชวนรัวกันโพลตีนันนิมียงกติมยันี่เองพวกนี้เซลัดสีฮีอันโนอมตักตักเงียมom tak tak ta se amu thei bik riau hi anom ni tura in ring ve em le